an thian pa thlai na ti buai tuna kan soi tur hi kan khopa a thian pa ka plum tuina thil ton ania kan khuwa hian a hun lai hian kan hrelar viau maya ma se midang hriat atan karon ta lang ve don ani keiman ka tonang karon da mai dona thang khat lian za chu liam ve ta khati hun lai khan tun malama kan nei ngai lo silai tha kan nei chho ve tana silai kan nei ma po ram lama thang kam le cho me zon nuam ti chi lo ni ve nen silai tha kan han mel hriat tir chu chung ko poi mo lam reng reng ka ngai to man to lova chung te tho chua kan nei ya tlangwala pumpa in silai nei thei dan ngot chu kan zonga chu tianga erber han nei ta ka chuan eng tin tin emo silai chu kan nei ve thei ta ram mani tun ma zongai ram lama kan tal na sa na hi kan thok man lo ni ber mai keimang thawa ram lam nuam ti chi hi thian pahni ka nei ve a kan thian pathum chuan zan ni thum vel ria karam chua chu kan nei zut maya chung te chuan men han jel ve thin ma se nuam ti ber han thul tok mai chu tu man kan tum lo tlang hlom viau maya sa po kan ka ve le zau ze la bok ani haram lama tal tam na na chuan haram chin po kan hriat pha viau maya thingtlang na thok ngai lo kan ni bik lo bok nen kan tlang wan lai tang chuan mei thai le tle ma chung kwa pa chhe ve deuh te chuan loin do na chuan mi chu an bel ve cho thina soi tawngin aram lama kan tal na sa zan te hial kan ria thina wangin thilpa ngai zan lo chu voi tam kan tong to ni amai ro chu kan soi chuang ngai lem lo wa kan thil ti kan thul ngai chuang lo wa kan silai nei thar lim dewa kha chuan kan thom hriat te hi fia kan han tum thina ma se engma fia tur hi om ngai lo mihring hi min hlau zawk mo ti mai turania han bel thian don hian an re le mak zela chung te ni wang chuan aram lama chuan engemo thil thar deuh ton te kan cha ka anuam po kan ti pha viau thina ma se hemi chuma ka thil ton thi chu a malam kum zong zonga ka ton nen kha chuan danglam takania hemi kum le ni hi ka sapel nun ber kum po ani tangal renga ladam vezel maila sa hi chu voi khat po ka pel le ka ring to lowani bar thalai hol chho vel hani towa zo khalama chuan thlasik chu a in tran chho der to mai khuwa po chu a bot tha to viau maya tlai khat chu ka thian te pahni ka pale thana voi tam takaloram chhuapui ve to te nen chuan kapan sunhlura chantur a hriat chang tur chung kan chuak ta ni kan kalna turam hi lungpheram ni in kan khorama chuan alai li vel taka omania khuwa tang hian nai lutuk lowa omania lalutuk tia han soi tur phei chu ni san lo aram hi tha lungpheram kan nei kuma chuan bole bala po kumdangai chuan kan hausa thina ni voi tam takan lo kal to na nia ma se tu naya hian kan kal tam lutuk talowa ramoi chia han ti tur chu ni lowa ma se cheng chebe de lai ro atam mai thian paka pa sun hlu soi po hi kan lo chang to thina lungpher rama po a hlalama omania oi panga omani hong khat nin kung ni vela oma anra duin anra hi lian ema athanga hian si lian vak lo om boka pani thum bel ni chuan han chan kop mai po thilol sam takani tlailam da thum vel hani to ome ina tang chuan kanin zui chuaka kan tumna mun kan thlen chuan ni chu athlama ve de boka ni atla chu ani der maya chan mun chu kan siam rema thian paka pa chu athang bera korbula thuanga ani chuan si chu changanga thian pathanan sunhlukung dinglam panga tangin sunhlukung chu changanga kein sunhlukung velam pangle si le sunhlukung chu ka chang kop dona kanomna ain nai hlom boka phim khor chu kan ngai tlang viau mai khothim main kan chana tur thinga kan lon fel veka saron chua hun chu kan chang tarana ni zamda rugvel hani to ome classic ni a chuan khuwa po athim hne viau to mai sathom reng reng hriat tur chom nowa a chan ni bera ka hriat chu kan sun hlu chan hi ara alapui tling chi lowa
sun hlu dang ra tian se chu ni to ma se ala tui vak lawani karing ani ma se thian ten kalanti chuan kal phe kha angai ani maya chu tiang sa thom hria turam lo khowot box sia han thuta ka chuan rinai dain hun chu hakal muanga ka hne to tak zetani chuti lai chuan kan thlang si thian paka pa omna lam hnaya chuan thom chu ranom ta leya na tla te chu apal ri buan maya a thori le sung thina ram kan kalna sa po hi kan hreve viau to ni ma se chu tianga thom chhuwa chi sa chu kala hrengai lowa are nuwa phei chuan sa ni po karing chi to lo a nai bera om thian paka pala chuan a mo po bik chi lo nge ni che chu ala du der mai si lowa zanina ta na kan thil to nom chun alo ni ve box sia lo thei lovin chu milama chon ril ru chu kan pe lo thei box si lowa atopa chuan chu thom chu are ve ta ni chu ta tang re bak lawa chuan thanglama tang chuan thom chu aron ri chho san mai chu ro chu sa thom ni nge in ka hria thian paka pa chu a mu nai ber tu nia a ka mai karin lai chuna omna chu aron pel chowa sun hlu noya chuan sakhi pa hiron kal chho ta zan mai le thian pa thana tan chu po chu ka chu alarm jok don ti ka hria da wang ka silai chu kala met puak du ri lowa ma se thian pa thana poin aka tak mai sirawa chuan min ka tir chu atumani ring ka silai chu kan kawa kan tin wanga chu sala chu ache der mai si lowa silai mu thunthling elol chuan kan kap tapo maya chuti rol chuan thian pa thana kaum na le lama om chu asa chana thinga tang chuan a ron zuang thla kalo thirenga kasaka bula thlen chona ding don muka ti line aron tlan tlanga mangang tak mai hian aron ri phei buan mai le keipo ka chhuk wata leika thlen rual chuan thian pa thana chu kabul chu aron thleng phei ngala mi chu ron soi nok maya mola engthil ngai ti soi hriem miron ti sui ngal bor mai kei chuan kasaka miron lompui tumaron phei ani karin te lul nen chu tianga miron hrom nok le a thuron chhak chhuwa chu makkati hle maya thian pa thana chu le a chuan a thing nok maya ril ru nat melem ema tap chung chuan ka pa so ika funia aron ti tamai ni chu ka mak ti lutuk le ka ham hai lutuk chuan ti ber tur po ka hrelowa kan ngai tu hara ka saka kha sakhi nge ni ti ka hrechianga thian pa thana chu ka kai thowa thiana sakhi rom ka local roba en chiangang katitani ani la chu athi dang ti mai sia kan soi nok nuwa chuan ka saka lam chu kan pan phei ta ni sakhi ninge ya ka hriat sun hlukung noiron kal chho thian pa thana le thian pa ka pan min ka ti ran tum nia ka hriata wanga sakhi ka tak aum na ka ba thleng chu kanuna ka thil ti so lian ber ni ta chu lo ni chu sakhi mo tia ka lo ka chu ka thian pa chu halo ni reng maya ka fu chiang bok nen athi chu alo bonoi maya alo thoto lowa atira thian pa thanon miron pana miron som nok kha ka tem talo tok mai keima jok chu ka bing chum maya ka sa chuak pup maya ngai tu mu mal po nei man lovin ka kho mu chu fia lo tuala engting e ka om zui ka hreta lo ka har le chuan thian pa thana chuan milo soi nok maya tui chuan ka maya milo the thata ka har le nuwa chuan ka ngai tu na po chu amu mal chhole tran ta ni sheom ka tin ka in thiam thei thlot lawa thian pa thana khan kap su ti milo aw ta se ti te ka ngai tu khira thana po chu kan dem viau dona ma se mani thian te po hre chiang lo kap hlum ka ni ti ka in hria thana khadem thei ka ni si lo ka silai te chu abul thingbul huak nan te chuan kan manga a chhene viau maya ma se om zia chu nei chuang si lo thian pa thana jok chuan miron danga min thut fel tir nuwa chuan thiana ani turang ang chu kan ni towa poi viau ma se ti thei kan nei to lova itan khuwa han kala thian pa ka pa han ti kha nuam don lova katan po thil nuam ni bi khau lo ma se chete chuna zia de wang kan pahnia hoa
han zual ko don lain kan thian pa ruang ram dai kalsan ngut chu thil ni the ni bik si lowa chu wangin kei kholama ka zual ka wanga nangin kan thian pa ruang hi ilo om puyanga lau thon wakin om zia nei lowa pathianin kan chunga thleng tura ruat chu lom taka kan pomangai dona nangpo patling takin lo omang che atitani kan thian pa ruang thi nuang mai thingbul ngenga kan darem nuwa chuan thana chu kholam pan chuna kaltani thana liam chi chu karil ru chu boy zual sau maya ka thian pa ka hluma wanga hremna chu eng po ni se ka hlau lowa kanun na hian tur don ma se hlauna chete ma ka nei lo ma se mani mi zong zong ina mani thian te ka phlum tia min hrekum khuwa to tur kha ka ngai ngam lowa mi meleng po ka mu ngam karing to lowa kanun na chu lak mai chu ka du rum mai chet lak tum chuan kan ding de uai na mani nun na em han lak chu ka hrein adoi zep thak ka ti ve de bok nen ato pa chuan ka tho haka ka thian pa ruang bula chuan ka thu zoi le nok thina chu tianga tumthum vel lai kanom nuwa chuan kan thu le chu ka dara chuan thil hi thlur mai hian miron khoi ta le kalo mai mi ching ti bok nen kameng kok maya ka dara ron khoi tu kanen chi chu ka phu chiang kher mai le ka thian pa ngi mai chuan mi chu lo dap dun mai chu ni in ka zuang tho zuk maya kanen chian le chuan thian pa ka parwang chu kan da dan ngayang ang chuna lo om le loi sia atira chuan aladamani yang tirin na kan nei mana kan bel chianga ma se karin dan chu adik lo ti chiang takin ka hriani ka paka kana chu aluwa takalo nia silai mu chuna thluwa ka vera alu chu apor tur maya a thluak le thisen ta chu a mai le a ngong vela ta chuan a pher neu no maya mi pa ngai ta na dam pui chi hani to lo hrim ani ti chuan pa ngai de bin ka thu le ta karil ru ka siam phela ka ma huna chuan eng po lo tong do ni la hlauna ka nei lo boka kaum zel dan tur chu ngai to lo ka tum ta chu tianga kom reng lai chuan kanom na bula sun hlu ku nga chuan patling nui thom ka hreta rang takin ka chung lam chu kan hoi chowa ka thil han mu chu mak takani ka thian pa ka pangai mai chu sun hlu zar lian thade maya chu lo in tai ba na alo in then nul mai ni chu aron in then zong te chuan sun hlu ra te chu atil ur mai bok nen ani la chuan mi chu ala nui ang sung le ngala ka thian ma ni se ka hlau ve ani chumdanga aram lama talna sain thomak le danglam tak tak han hre thin mai la atak mu turanom ngai lowa ka hlau ngai lo kha nia chu ka thil mu za chuan ka thawa min mana ka om chu atinuam theilowa chu tianga a in then nul lai chuan ka bul mai ruang omna kan en le chu thian paka par ruang bok chu ka da dan ngai ang chuan alo om le reng maya chunglam ka hoile chuan eng thilma ka han mujui le ta chuang bok si lo thilom dan chu ka hre thiam lovin ka om chu atinuam thei de lowa atira midang mel ka mu zana te kha chu ka hlauna chuan min nei to boka ruang ron na tur te chu ron thleng thuai se ka ti to zo kani chu thilla chu are mai done mo ka ti lain thok le khata thian paka paruang chu aron ding zoi nuang mai le inrin man ei lo chan mi chu aron bo ta thut maya a hi thlur maya ka hlaulu tuk chu ka au chuak hial renga rang takin arwang chu ka the sona ka khur char mai reivak lo chu tianga ka om hnuwa chuan thian paka parwang omna nam kanin le chu atira kan da danang chi khan alo om le reng mai ni chu karil ru boy le hlaudeu si chuan arwang chu han kalsan mai chu ka tuma ma se ni thein ka hre si lo ka pia lam thum vel thian paka parwang chiang taka alalan theina sia chuan ka tol pheya tlema hnim le thang buk deuh phena chuan ka thuta ni reipo kala thulo ka hnung lama tang chuan ken rin man main kangal re ka hian ban tha chak zet mai le he thlur mai bok chuan meron man le ta mi chu anuk dot maya katal nat ema wang chuan min thla ve le ta ni chuta tanga rei lawa chuan ka chaklama tang chu mi hring tong thom ka hreta an tam mel viau bok nen ka tha chu amuang ta huaya ruang ron na turan ni ngei po ka ring
anon thlen don haya chuan ka chhevel thingbuk chu ari suau maya boruak chu athiang ko kin ka hria reilawa chuan arwang na tur ho po chu anon thleng ve ta ni hemizan hi karil ruin thlak ngun ber zan ani hial ome ruang na tur aron thlen ta ka chuan atira karil ruang kha ka nei le ta ka zakin tu mai po chu ka mu hre em vek maya ma se tu ma chu katana ngai thlak hrem khopa tong kam mangan om lowa chung te le zel chun ka zana chun te zuala tlema beng war de ta chun mi chu anon hnem ve na om zia chu anei thui vak lowa ruang chu kan zon honga magdo main thian paka pa chung te chun mi chu an lo hre thiam em maya an fa chunga chuan chu tiang thil chu ka ti lui du an ring lo ve tho po ni ma na thadeu chuan kanum ve le ta ni kan thiana po kan thla liam fela ni kha chu thlana nen chuan a falin kanin be thei ta hlo maya ke chuan thian paka parwang kom puilai ka thil tom te chu ka hril ve a amakati karin te lun nen ani chuan makati hau lowa ani pon a hon konga chuan thil ton nei ve thumin hril ta ni ka kalta kha ka man mo viau maya karil ru chi ai ve bok nen ma se thui po ka kal man lowa ka nuwa chuan min zui tu omin ka hreta tlat maya kan hoile thina engma ka mu zui ngai lo ka kal le zela ka thleng thui viau to ka in rin lo lai takin thian paka pangi mai khan mi chu aron bo ta thut maya rang takin katal chuaka chumi nuwa po chon rei vak lo chu ruang chu hala om ve renga ma se bo le dei chu ta tang chuan khuwa ka thlen ma zong kha chu koi tin deuh thwa hian mi hi alo ban zuo zuawa thingte asoi chiam chiama lung thil ten min ron voma achang le min lui soa chu tiang reng reng chuan khuwa ka lu thleng khan a omani atitani mak chu ka ti hle maya heti hian aron soi som lein thian pa ke chu ka pakha ti buai tu no mani karing mai khamizana siom na lama thomom khai hrianga sa thomani lo kha chuan ka pakha engwang khatiang ron wak chhonge ni ti kha mak takani keipoi nangma ang tho khana tira chuan sakhe motin kalautin ve ran towa aki ni om tak pom ma se ka tum lai takin kalamaron hoya ka pa ni ti ka hreleta makkatia han tong chua mai na chang po ka hrelo anui suka chaklam panin toite akal leya ading lai chunang khan sakhe motin iron kap ta khania hatia han soizom lein ti buai tu om lo ni se khatiang khan aron chelawang aipte puile silai po asa chana thinga khan alo lada anti zom le chon makati zuale ema hanti dan va kom hek lo le mi bula han soidonila thiamin chandu wang minti kan hlau ve bok nen anu lama minti buai zui tami alo boka kan ngoi hlen ta ni he thil then nuwa hian sa ka pe le to lowa kum khat don chu engma ti hlei thei lovin kom nge nge a thian paka panu le pa jok te chuan miron hnem thina ton nu kum tam takaliam nuwa po hian khamizana ka hun ton kha chiang takin kalamit thla thei ani ram huai no pang emin ka phur thil mak deuh deuh hi thleng fowa tuna karon soi tur po hi makve tak chu ni miron thon da nangang hian karon da lang mai do na tlemero ka chul man ve deuh phairam lama hemikum hian lo kan neya kan lo hi ama sabera ania a mun hi rem lutuk lowa tluk sual palpo a hlo om thin hle maya helai ram hian soi neu neu hi akai ve phian maya an soi tam tak hi chu karon soi lang don lem lowa keimana ka hriat ve chin hi karon da don ani no puilak lai nia control dan chu pui takani kanui no pang ho halo om thina kanu nen riakin kan thau mai zela ti chuan kanu nen chuan kan thlowa kolani chuak chiar takme win kan thok ve ti la kan soi sual om lo ve zan khat kan zan ri ei kham chu kan ka den mai maya kho har chu nem ve phian mai kan ri te ho hi an riak ve lo nge an re thap maya langin an thlawani karingani chutianga tui taka kanin den lai chuan kan thlam chak walo china tang chuan aron ri tharum rum maya kan nu chu tre tuarin
chu lunga lo lum tin thlam atang chuan man mo deuhin kan tlan chuaka thlam leika kan thlen chuan thawm chu a re le mak maya kan nu bok chuan aron lum thleng lo ani anga tia ke chuan lu tang kalo ti ve mai boka thlama chuan lu tin thingpui sen hang kanina kanin tran chau tia chuan aina sa chuan aron ri thale rum maya kan thlam zon vel ni om takani kan nu chuan a thingpuin lai chu a ti bovek nge a thlam atang chuan man moim em chuan kan tlan chuak le ngan pon kan va chua chuan thawm chu alo re le vek sia ke chuan ilu teang engmani lo top hi ka tia kan lut le ta ni kan nuero chu a thla chu muang zan to lowa a hlau bok aniang a khur le der thina ke chuan mutna siamila mu makang ka tia mutna kan kai phara kan mu ma ta ni kan mut nu deuh loka chuan angai te bokin lung chu aron lum le ta kan nu chu thotum le a ke chuan lo ku betin thongai lo ram huai lung lum ani chu hetiang hi chu hlau om lowa aron thleng tak tak ngai lo kalo tia kan nu chu amin kuak nget kherasin a thawm hriat kha chuan lo chi hani lo renga ana sana rap thlake matin ni thawm chu a re hlen ta thlamuang tak chuan kan muta ni zinga chuan kan thawma chuan chung wawela chuan ka hantei kwal vela engma lung hanlum tur chi om chom lo hrim zan lama kha chuan maute kha aron del puak thuai kha ni sia thilmak ve tak chu ni hei mai hilani lo cheu maya hemi tum hi chuan kan nu nom sang bak lo wangin keima te tlongin kariaka ka thlang lama chuan riak ve chu anuma andewa wa kartir lama chuan engma ka tok lem lo tluang takin kalo chu ka thlowa khuwa tha thin boka a thlo po sot viau maya hemi kum hian butrin ni munle marcha mun zaw bak lo kan siamani zirtop zanin atuk mai chu ho ka tumni nia nilengin na ka thoka cholpo ka chol meu lowa thim thet a ka bang ve shama thlam ka thlen chho chuan a thiu fel der to thlam ka lu chuan alo nok ni ai maya kamut bu po chu alo dar nu ai mai boka tu tak chu lo lu tang mo tin kan ti fel zunga kain ti fel zo chuan e rong ka bol ngal sok soka e ka pe chuan nga nan tin kan bual le te ya thlam ko ta kanin bual lai chuan tuai mo hian kan hnung lama tang chuan miron vom le thina min vom fu na la chu a thip thei ema kan hoi kwal ngial lain tuma ka musi lo ma se om chu anom chiang ani ka thlam bul vela bu kung te chu a chein a rile sun thina tungeni enga tinge milo ti buai renga kan ti win thaka no pang nui ri ni om takhi ka hria an thawm la chu ain son chakem em box sia ka ngai chu thazan lowa kain bual zo thuaya thlama chuan ka lut ta ni thlam kong khar chu ka hol kal veka zanria kai ngal zanria kai lai chuan thlam ba thara chuan ron chhawanum nge arile riap thina thawm chu ka ngai thla ka chempui le lai chu in chopin man mai thei turin ka bula ka daringa kaning ru to lutuk chuan han sam mai chu ka du to ni thawm chuan thlam kong khar chu aron hnai zela thlam kong khar lam ringot kalongai ven lai chuan thlam chunga chuan thok le khata aron tum thut mai ni chu hemi tum hian ka phuna sa khop maya ka phuna sa lutuk kha thla chu neila ka thlok thui ngu tang le thlang chung lama tang chuan bol lo chu aron tla chum maya ka chu ei lai po ka top mai thomol te chu ari tuar theya chempui le lai chu lain pona ka tlan chuak ngala thlam chung chu ka en wata tu ma reng ka wa mulowa thlam chu kan kal huala engma thom le thil dang lam ka mu tak silawa chuan ka lut ve le maya ka chu ei lai chu ka pai veka tlem chu ka da banga kai kham chuan tal khuang ka bori kau kawa ka thlang lama chuan riak ve no mani ang chu miron chhon ve wata thil dang lam chu antong vengem o te ka terum mai hemizan hian engma ka tong talem lo atukin ring ni chu choma ka thok lea chonulama chuan chome tlem lain
man molim lovin ka hota ni hemi tum hian pai kong ka phura kalau ka kalpela khuwa ka thleng trep to ka phur chu arit ka ti angrenga chomela chu ka phur tlem boxia ka kalpui trok trok ani ber maya munrem la ya chuan ka phur chu ka ngata engma chu lo om si lo meizial kan zu le wanga ka juk zowa chuan ka kal le ngal maya thuipo kalakal lo ka phur chu aronin soi dot mai arit le em mai ni chu ka ho har vak lo nen khokot chua ka thlendo na chuan ni chu atla der towa ka kalmuang viau nge po ka hrelowa ko thlendon thlan mual omna ka thlen chuan ka phur chu achelui lui maya azang ta huai mai chumi rual chuan kabula thingbuk chu azar chu acheluai luaya mu chian theilo no pangni om deuh chu ka mu thei eng chuni mo tin lungin thing chu ka voma an re ngal mak mai ka phur chu lain ka kal le ta ngala ama ang chuna ri tolowa alo rem em chan chu khang ram huai ho kha ka phur tura ka ngai mi mai ni makati zok chu thimdona in ka thleng chau mai chu ni ka kalpa ngai reng khan ka hre tho sia ram huai ho ka phur wang khange kalau kalmuang hle ni ome hemi tuma ka ton ba khi chu he lo ka nei chung hian ton ka nei to lem lowa amak ka ti ma karon ta lang ve ni e saron le tui thiang in ka leimin na thu reng kha tunge ni tang le he thil hi chu kan thretlang puyo me helai leimin khan mizoram adeng chuak tila kan soisual om love bazar kal tur pon helangai thui thin hle maya amin zo nu kumni ta in ka ria an lai rem ta aveng nai te tan hoi thoven nan le han spot nan khan an wama asen chi barom lai lo ni kher bok nen keini po hemini hian choma na kan thoka chonhulam chu asen chi lain helaya hian kan spot nge ya midang po an lo om ve nualani kan pia dewa hian mi pakhat hian zuwa in ve nge min hnung chon zong na thu hunga achele shut thin hemi tum hian ka thian pa kimte nen kan nia biar po kanin tel bok kan kai nuam ve viau to ni kan piami chu kan han kowa aron hoi lem lo kan lo ngai sakareng bik lowa ho chu kan tum hnai to no khathin leila kan ho to don nia kan tia kan han thilea kanin zau chu pa po chu ding hluai maya kan lam hoi chuna ron pheya keini po kan ding ve to kanin beng faya kan kal ve maya kan ti du na ni chu pa chu kan tok mai don mo kan tia kan mutami lo mai ni chu athang le chhagvel te chu alang vek theya ma se kan mutareng reng lo hlam ngai mo chawin kanin hlato kha ni sia a pen bolai kan mulowa pe na tur po om lowa a fai vek maya ambul nai vel chu kanen kuala mu tur chu om lo ti sa dum ma ha ke kor tluan a pol lampang a hathung kan mu chiang khop mai kimte chuan thlai mo tuimo dam lai thla ni chi hi tia kan ho tanal nal mai ni he thil hi lo om lam ni lo ma se amak e makaron soi ve hrim hrim ani e adu chuan aziak tu hi miron zot fi adonia atak nge ka tonania zu chu kanin chianga ma se kanin ma khan alo thu to a ruiwanga mu sual chu ni in ka hre thei lo bani puma na tenu pathil ton mak chu kumsang kha zakwa songkho pali september thla khani ta in ka hria kan khuwa nu patai matak mai puma na te chu phawang laya zan khat lek ram riak turin an lo mong mual rama anin zui liama he rama hian mong lian tak awma wanga mong mual tiania kan hria thei tir atanga kumsang ni vel thleng kha chuan helai rama hian ram huai mule sang ti vel soi tur om fo thinani puma na tenu pa chu thla man thlenga anu pui pitlangin tuya choya pumanan suidap tur mau puthung pitlangi tui choi zo chuan atuk maya hole antuma wangin chopme te la alak zowa chuan eironga bol zui ngala anpa chuan tham noya suidap tur chu achik kar thunga pumanan amau putsa achik zo chuan thingpui sen hangte aina
an lo mong lama asilai puina chuka akal dona chuna nu hne na chuan kalo hole har lopang thim maron hole man khatumanga tia akal ta ni anupa hian doilo tak ve ve an ya wangin atu ve ve main engma hlo an nei an hrelowa pitlangi pon cho chhum so bor bora mayan bai tura hik pa boka engdang ma angai tua bik lem lo unaw mel hai hun vela chuan pitlangi chu arila tram tran tua an pa la chu alo la ho si lo an lo mong lam a thlir to mai chuti lai chuan an lo mong lama chuan silai chu apuak ta thang maya eng takka pangmo tia pitlangin angai tua mek lai chuan an thlam lu ka chu aran ri thiap maya ama zonga thom danga hriat si lo wangin hlau deuh na neya kongkhar aron hongzuya hlau deuh tak chunga kongkhar lama en chuan a bei sei lo tak mai thila muta nula a mai puan wara kho hi alo ding reng maya pitlangi chuan a hlau lutuka a bengam lowa a trengam bok lowa an pa chu lo thleng to se du ema thom chu ala thei bok si lo engemaw chen chu nula chu ngoi renga din hnuwa chana bo ta dai maya khi chu a thozui ngal vuk boka pitlangi chuan engtin nge om po ein hremu mal to mang lowani thom om lea an thlam lu ka chu aron rile ta thlam aron pen lu ta tu dang ni to lovin a pasal du tak pumana ni ta sakhi chal tak mai ron aklu ta pitlangin pumana mela en chuan thilin thup om tlatina hria a thil ton chu lo hril ngal chu ka du viau na in lo soi ve zen ngai lo a pasal bula chu tiang lo soi chu a haule je ka hlau sia ti ngai na tak po hre lo hle ani ti chuan a pasal sakhiron ka po chu an han chana an repa an cho melak sa te nen chuan atu kholo war chuan kholam pan chuan an ho pui ta ni annuwa pitlangina pasal bula chuan ti khochang an soidun na hemi tuma anula mu mak tak mayom dan he soi chuaka a pasal ro chuan an soibak tura hrelo nge azep athil ton chu azep ni jok do ni engma tong veang poina in soilem lawani me